Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuanin school naupang bus a bet ho te kha kan thlir ho vang a tichuanin Pu Hriata Chhangte a rawn tawng chhuak a, a thinrim viau ni te pawhin kan hria a. Chungte chu kan thlir ho vang a tichuanin hei footpath ah hianin An inpho khat vek mai Ebenezer Hospital bul ni ngei tur a ni. Chungte chu kan react ho dawn a ni. A hmasa in school naupang ho Pu Hriata Chhangte ina thu leh hla a rawn neih kha kan chhiar ange. Hetianga school naupang nghaisak hi tih tawp vat chi aw nghaisak a rawn ti a ni. An bus a an bei kha Hriata Chhangte a phone number te pawh a rawn dah a ni. Bus chhungah tawt deuhva lo inhnawh tir zauh chang te chu thuhran chu pawh ni lova a rem dan dana alu bag ang leka city bus sir leh hnunga uai bei tir trawi trawi ang chi hi a inhuman satanic lutuk deuh a ni. A thuhrimah hetianga overloading of passenger bus hi crime lian tak a ni tih te kan ACBOA hotute hian in lo hre lo hlauh a ni maw? In van nei a, Durtlang Sihphir lam unau ten India Motor Vehicle Act te, Consumer Act te leh BNS hnuai atangin bus khalhtu conductor leh owner te prosecute chawitir zawng te leh transport permit te cancel sak zawngin hma an lak awm thawm kan la hre hauh lova a rawn ti aw. Dan hnuaiah chuan An lo thiam lo nasa ni tur a ni. Durtlang Sihphir atanga Aizawl khawpui chhung school hrang hranga bus, motor a school kai ngai te hi chutia mahni tana hlawk theih dan tur bera lo sawpji chiam chiam a thiang lo danin a phal lo. Tlang Sihphir vela college, institute bus kal leh haw hei vak remchang ho ten heng school naupang te khawngaihthlak zia leh an mamawh lutuk zia hrethiam a Heng Mizo Kristian bus driver conductor ten an lo chuan tir ve hram hram thin te lah in pawl letter head ngei hmangin in lo phal lo khap vel ringawt leh nghal a, tunge eng dan hmangin nge chutianga thuneihna Aizawl City Bus Owner Associations, ACBOA, hi lo pe che u nge Durtlang Sihphir mipuiin an mamawh che u tih hria in thuneihna in lo pe ve ringawt zawk. Khawngaihin min lo hrethiam ula, law court a inhnuh luh a tul loh nan leh dan ang taka fine leh cancellation of transport permit te a thlen rup rup loh nan tun ni 15 August 2025 India Independence Day hma hian kan Mizo Kristian zirlai naupang ten thlamuang taka an school an kai chhun ve theih zawk nan Thu leh hla a college institute bus driver, conductor te in lo vo na te leh ziak pawha in lo vo na khap na pek te kha pawi in lo khawih palh a, mawl phakar deuhin thil in lo ti sual palh a nih daih dan te in hriat thiam tak hnuah thinlung taka ngaihdam dilna ziakin heng college institute hotu, bus driver, conductor te leh Durtlang leh Sihphir Local Council te hnenah lo pe lut vat bawk teh u khai a rawn ti ni. A zia lo lu lai em mai, a Kristian Pathian ringtu tih chi lo em mai tihna chang in lo hrep lo palh a nih pawhin a Mizo lo em mai tih avang tal pawhin mawle. He post hi Advocate Legal Notice anga min lo pawmsak bawk teh u khai nih loh chuan official taka legal notice in pek pawh a har dawn chuang lo a nia a rawn ti a. Pu Hriata Ngaihdan a pel hle tih a chiang a ni. Hetianga school naupang khawngaihthlak tak tak te bus a an bei a hmuh hian engpawh ni sela an inrem turah te pawh ngai ang. Tichuanin hei FB lamah Mizo Special Report lamah post pakhat video pakhat hi ka hmu a, kan enin kan react kho vang a, hei footpath velah hian an inzuar khat vek mai a, amaherawh chu hei mi tam takin eizawn nan an hmang dawn tih chu a chiang a, dan phal a lo ni reng em eng pawh ni sela video kan en ang a, comment section ah nangni pawn in ngaihdan in rawn sawi ve dawn nia aw, a video kan en phawt ang a tichuanin kan ngaihdan te kan sawi zel dawn nia. Hei hi Ebenezer gate bul gate a nia tihian helaiah hian footpath kha a awm phei a footpath hi bazar in a khat phei vek ti hian mak deuh a ni heng hei footpath vek a ni mihring kalna tura siam kha bazar in an siam vek a ni. Thuneitute hian engtia tih chi nge an tih ang? Helaiah hian hei traffic in. Ah kal parking atan an hmang thin a tian an zar bawk se ti lai hian Helai footpath tho a nia tah sawn a tawpah sawn sangha zuar a awm a saw mak deuh a ni tihian kawng hian rawn ti zim bawk se hei tu thu neihna ber nge hei traffic tih sign a awm a helai hei T R F M Z P R F ni awm tak a ni hei footpath phei khan lehlam veilam chuan khi pian kawngpui a zim tlat. Mipui kalna turah bazar mawi tak an siam a ni. Chhungkaw eizawn nan an hmang a, a lawmawm rual rualin mipui kalkawng kha eizawn nan an hmang tlat mai a ni. Mahni thlai thar zuar te inzawrhna hmun kan dai dan laiin kan dan laiin hei footpath khar hmiah a ni ringawt mai. Local Council hian engtin nge an tih a helai hian fee an khawn nge ni AMC in fee an khawn nge ni a hriat loh tlat. Mak deuh a sin. Kan Zoram hi kan letling Pathian nung ring te hi kan letling deuh tlat. Mipui kalkawng em a inzawrh pui tlat mai chu tu phalna nge aniang aw phalna pe tu hi tu sorkar pawh ni se sorkar hmasa emaw tuna mi pawh ni se lah hei chu siam siam that a hun ve khawp mai. Helai hian lei tlang an tum a hei an phal lo a hei horti mi kha eng ka horti ho in maw an phal lo maw aw heta drain paih tlang chu kan dil a vanah khan an phal lo a in an lo sa ve leh tawh bawk si phal se lai mai lang helai chu hei ti hian an hnawh tam ngawt a. Pahnih pakhat kha tha leh tawh maw helamah helai phei chu pahnih kan nei sir. मैंने जीएम को बताया था उसको थोड़ा फास्ट कीजिए ठीक है कहीं ऐसी प्रॉब्लम ना हो even if it is private especially Where are you? branches. You have gone ahead. सीधा कट कर दो बाकी देखा जाएगा ठीक है ना don't make a fuss out of it उसको जल्दी कर लीजिए सर उसमें एक चीज़ है सर अब बाद में यही सुना है सर फॉरेस्ट वाला आके हमको बोले कि आपने बिना पूछे पेड़ काट दिए Oh, you have gone ahead. We are in 129. बस वो बस just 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 give that कि मेरे पास आने के लिए बोल दो जो भी फॉरेस्ट है देखा जाएगा जो you cannot you cannot compromise on what is required here बहुत पेड़ पड़ा है Yeah, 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 yeah. Continuous उनके पास पैसा बहुत है उनचालीस से सारंग ऑलमोस्ट Where? Complete हो गया है क्रिकेटिंग ओके तो 39 का तो उसका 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 बाजू जो कंटिन्यू करेगा Your run, वही lunch is continuity, arranged in उसको जल्दी the कीजिए। contractor side office. no? Just इसको इस्तेमाल Yeah, करें, you ठीक है come ना? back जो and धूप you- का एक you दो दिन join का जो us in धूप है इस्तेमाल करें उसको थोड़ा सा Mega footpath. सूखने से तो तो अभी कितना बाकी है उधर का बालाजी का बालाजी का अभी स्टॉक है सर काफी स्टॉक है काफी है just try to lift it as much as possible यहाँ पे जो जहाँ Because every day you have to. Just lift it don't stop it Refill up. ठीक है ना सप्लाई आना चाहिए रुकना नहीं चाहिए supply should be there and after बाकी जो है you have got machinery you have already mobilise everything ठीक है ना तो बाकी if you are insufficient of man power you can ask for the PWD you can ask for the यह दो वीसीपी है है ना खामरा मोरिस का भी है जहाँ मैन पावर है जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस वाला अगर आपको मिल जाए तभी Kenny ji is also here he is well conversant with the local so basically there is nothing to worry about it pu Kenny hin CM ani hian deputy manager ania hei anni pawh hian in mobilization NHIDCL part ni lovin. Contractor. Anmahni hi khi le Ngopa lam atanga rawn chhuk thla an nia helai thawk sa. Thil kan hmuh atangin thil kha ngaihtuahna chhuak Stock sufficient tur lo a ni maw? Ang deuh ringawt a tunah chuan a fill nan deuh a lian hi paih ula kan ti a maw? River bend material ah sawn a balu deuh avang sawn a lei lo deuh avang sawn a zia deuh kan han beisei a maw? A lian saw chu hman tla loh. Chu chu nia temporary measures a ni tih kha min hriatthiam pawih a ngai a, a khua fur ruah tui tam lua a awm lem loh chuan a zia ve tih chu in hmu vek a, mahse zan khat thil thuah hian eng nge ni a ngaiah kan tlu lut zing a, hei helai chho bik te phei chu ni minah kha in hre vek a, a pangai pawh hai khawk leh vek a nia thar a lei leh nia, a sub base atanga lei that leh nia heng te pawh. Khatiang kha le hna hi hau tak ve em em a, mahni pawn appreciate thiam ang a, man power a kha han tih chiam a, awmze nei lo chin a awm ve bawk a. Kan awm khawm lai ni bawk a, media lam chuan awm bawk a, keini lirthei hmangaih zawng joint committee tang khan thil an sawi lawk ta ila, saberin hei sorkar ah pawh lawmthu kan sawi duh a, tuna kan movement hi sorkar va do a hna tibuai zawng emaw kha lam kha ni lo tih kan sawi thin a. Engtin nge hna chak taka kal thei ang, tha taka thaw a nih thei ang tih kha kan main motive kha a ni tih kha an sawi nawn leh duh a. Chuan tuna kut inthlak chinah pawh a lawmawm kan ti a, amaherawhchu kan heng kan weather condition ten a zir lo a, inchhuahna ah khan lawmthu kan sawi a. Tunah pawh mipui ten min hrethiam a, kan hmalakna pawh engmah tumah phun nawi lovin min support zawng vekin thil a kal niin kan hria. Khangah pawh khan Mizoram mipuiah pawh lawmthu kan sawi a, tin department PW department chungah te pawh lawmthu kan sawi a, tha takin in vil a ni tih hi kan hmuhpui cheu a, in hah hle a ni tih hi kan hmuhpui cheu a, kan lawm tak meuh meuh a ni. Tin in kal leh zel turah pawh tang sauh sauh ang u, kan Zoram hmasawn atan hian ti sauh sauh ang u tih kha kan sawi duh bawk a ni. A lawmawm e nia hei lirthei eizawng pawl te in zawm tawh khawp mai a, chutih rual erawh chuan hei sorkar in theih tawk tak meuh meuh a chhuah a, company lam te pawhin hei hma an sawn viau a, chutih rualin state PWD department te chungah lawmthu kan sawi tel duh a, helaia thawk ngai lo tih takah company te chu han haihchham leh han buai nak nak pawh a awm a, chutih rual chuan a material te a khawl thleng pawhin state PWD in thei pa tawp tak meuh meuh chuan hei vawiin thlengin a han pui a, kan hmu a hei a lirthei eizawng te ho te pawh hei kan inhmu zak zak tawh a min rawn vilpui reng bawk a sorkar pawh a sorkar ang pawhin ah tihian nitin kan la feh chhuak ve a a minister te mla te ah helai hi kan ngai pawimawh a ni tih kha mipuiin min hriat sak se ka han duh a engemaw chen chu siam that a han nih tawh rual hian a bik takin hei helai mega food park kan tih mai ah tlem a chho ul deuh leh tan nasat na ber te pawh ah hetiang dinhmunah hian vawiin chuan kan han hmu thei a ni amaherawh chu ruah an tlak tam a engemaw han nih hian zan khat thil thu ah ah sawi ang dek dek hi ni lo tih chu kan hre theuh awm e chutih rual chuan hei ah side drain ngaih pawimawh an ni chho va drain te pawh lehlam lehlamah hei kan hmu vek tawh a clear tha tak te pawh a awm a amaherawh chu enkawl zui ngai tak meuh meuh a ni tih erawh chu hre tlang ila. Chutah chuan a sorkar ang chuan a PWD Minister te pawhin hei patawp tak meuh meuh chhuahin hei min chah mawlh mawlh reng a, mahni an zukal a hmunah te pawh an riah chilh a, khalai kha mipuiin min hriat sak sel a, kan duh ber erawh chu he kawng hi a la tha lova siam mek a ni a, chuvang chuan lirthei neitute a eizawngtute leh kan sumdawngte pawhin min hriatthiam ngaia chu dan awm a awm a, hei hi erawh chu sorkarin strict taka a kenkawh zui a ngai dawn a. A bik takin ih kan sawi khawm ang a, hei kan Chief Minister te pawh vawiin lamah a rawn haw dawn a, chungah chuan ah metric ton 25 chung lam hi chu helai kawng hi pal tlang rih lo se tih kha thuphunga kan han sawi ho na a ni a, chu chu a dan awm sa a nih kha kan hriat tlan kan ring a, kan kawngin min zo rih lo va, ah eng nge ni lirthei tanga kan buai tawh lohna turin vawiin nia kan phak tawk leh thei pa tawpa kan chhuahnaah hian A nu leh zel chu la sawi theih ni rih lo mahse la, tun dinhmunah chuan eng emaw chen hi chu lirthei phur kan han en a, hei an chalan te kan han en a, ke sawm nei chin te kan han phal lai pawh khan ke sawm nei tih pawh kha lo inang lo va, cement te an rawn phur a, rod te an chalan kan han en a, bag zaruk sawmruk phur te an awm a, bag zaruk chuang phur te an awm a, metric ton 30 chuang, metric ton 15 phur turin a let ai tam tam te an han phur hnawk hnawk takah kha chuan kan kawng hian A tuar leh zual tih chu hei kan mithiam te tin leh NHIDCL te pawh an ni ang, Highway Authority lam atanga Supreme Court Judgement Order te beh chhanin Inmawhpuh tawnna thlen tawh lohna turin dan hi a theih chen chenah sorkar chuan ken kawh zui a ngai hle tih kha vawinia kan han sawi duh chu a ni e.